Ole mishing tanuna hian thilpui mo tak tak omin chungzinga pahnih chu kan eizona le kan kopui thlanti hi ani a eizona thale tlong tak nei chunga duber le hmangai ber nei bok chu an ni hloin an non chu a hlim om viawin alang meiche pakhat manjit pangali chu Vancouver Canada cheng ni in he meiche nun hi kan sui ang dewa mini hlo tak ani a mase anun atluang hle moti lain a hun hnung ero arap thlak le thung he thil hian Canada pumpui chu a hmor ngeng ti ela kan sei sol om lave October ni som pariat kumsang ni parok ni in he mini hi manjit pangali bawnia report ani a he mini atanga ni nga na October ni som ni pathum chuan police chuan tuipui kama mishing ruang ka hnu ni om tak mo in anhan enfial chuan manjit pangali ruang ngei alo ni tlat mai he thil hi police lam chuan a chungti po sha tirwatin Vancouver khopuya chuan he thu hi aleng dar chak le nge nge a ti chuan an fanurang police chen an hmu thu an sha tir hian manji ti chungte chuan an tor hle maya tu in nge hetiang anga an fanu thadu ang ti chu an che thiam lo ani ber a chan chu manji ti hian mi tu po nui sa nga be thinin huat le ngei vel ani an shat lo wang ani a masi thai nge maza police chen an chui no chuan poi khoi tu chu shita lovin hetia poi khoi tu an shat nu hian a chung tri ru po an hle nge nge ani tunge manji ti hi thata ingtiang in nge atha ti le a chet vel dan chu he video a hian i han thler hodon ti ang ole thil thlen dan kan lo chel tak tak ma in manji ti background hi soilokila manji ti hi Canada a khwale tui ni na nei ni ma se Indian thani in pasal po nei to a pasal hi mukti pangali ani in fanu kumthumi maya hi an nei boka atira manji ti nu pa hian Canada hi beise na sang tak nen ran panin an kho sakna asan thei an be se ba ka eizona le nun dom zok nei tumin anom meka eizona pa ngai an nei ma tangin atul ang thokin rim takin e an zong thin ani manji ti hian anau pan lai changa nun hlim tak anei ba ka tumle ni chak tak aneya chu chu anau pan lai chang hian manji ti hian zirtir tu ni achak thei me wangin Canada a an chung kwa anu le patini na an pem nuwa university a zirtir na thok turin zirna chunjom ta a chutia university a akalai chuan a pasal mukti anin hian in hmel shatin manji tin soidan chuan mukti chu ama angchi a mihlim theile komnuam takani thu soya chumai ba ka India atanga lo pem lut ve thoni in manji ti te zirna hian zirtir tu ni tumin zirna alo bi ve me kaloni a chutia India atanga pem lut ve ve ni ta chu hunrei po anin hmel shat main anin kom ngei viau to maya anua phei chuan in ngai zong chawin in nei hial an du ta a chutia in nei an du thu an chung te pu ina an lo sha chuan an lom hle a heti lain manji ti chung te chuan mukti a chu mirin omle rin tlak tak nia nga in an fano chu ngai thatakin nei tir po an tuma chutiang bokin mukti a chung te po chuan manji ti chu mawata na an du zong tak ani bok nen atopa an chung te rim ti na thlapin kumsang kha zakwa somkwa pasaria manji ti le mukti ate chu ani nei ta ani heti hunlai hian mi tu po in an no pa chu in ngei le in hmangai tak ni in an shiveka mase kumrei po arial ma in mukti mi zetik tak chu ron lang chuak tanin manji ti chuan har satna chi sang sang atopa tatlat mai le mukti hi chung ko ti dan ngit bik ne changa lo sei lian ni in an chung kwa in ti dan phunga an nei chu chomnum tun tlat mi ani a hei hian anin chunga an che dana thlak she nei tir tanwalin mukti ngai dan chuan anopui chuan ama chu engkim ati sak vek turani ti chu ani top maya he mai ba ka na atanga alo hote chuan e tur siam sa dia min alo ngak se tura ngain chung ko pa ber chuan lal ang maya om chu phu in a hritlat boka chutiang chuan manji tin a pasal mi zia a han sha chan chuan makti phianin ama po ina nuam ati le na a thobi po chu arim lo chhotan tel tel maya hetiang thil an patin kara thlenga wanga boina ane chu manji ti chuan au jasmine bhamra ile a thian ti chu a shil nge nge a amai ro chu au le a thian ti chuan a thil ton chu mitinina an ton ani thole inei hlima chuan hetiang ang har sana le in sha thiam lo na te chu hunin aliam pui mai thin thote an shila tin manji ti chu tor chel angai thole do thei apoi mo zia te an shil mol mol boka
he tianga an shil nu hian manji ti le au nau nu ba ka a thian te po chuan an chanjin chu theihil vele main har sana lian thampo a thleng chhun chom lem lo bok ani manji ti hi mi chen vong tak le thil engkim ro hmana tha neya che thin ani awangin an fama saber tur po in bo seina fil fai taka nei tuma ro hmana nei ani a ti chuan a pasal ne na kumruk zet ani nei hnuwa kumsa ni pathum khan fanu du tak an nei ta a an fanu chu maya tia a ming phwa sakin manji ti chu alom hle a chuti lain ani ang bok hian a pasal mukti po alomin a fanu chu adwat em ba ka a hun ol nei ang po a fan om na na mang hiala chuti anga an fanu a mangai dan te mi nan mu chuan anin nei na inkara har san om te chu aziata ni in an ngai pha hial boka ma se mi te na an ngai dan angot chu alo na tlatlo mukti a chuan maya hi an nei hnu hian ama aya zu po in war zwal sovin zan lama rei tak tak a chwa bo hnuwa roi takin alo ho zia chuta alo ho chuan ha in ti tak le roi phel phol chung chuan anu pe chu zanja siam saktorin a shil sia boka alo siam tui lawa a hriat la in a ang vak zel bok si chutiang reng reng om chu manji ti chuan aning hle maya nauti nei hlim mai ani awangin a pasal hna changa duat le ngai ben hlo adu ve em la ya pasal roi rong bol sak reng chu aning ve ta hle a ma se ti vak ngai na hre chong heklo ama chuan a tor tlok tlok maya a hnuwa phei chuan depression ti hial nei phain a swang to anale abi se da te chu a chheta vek ni ina hria a ma se chhel taka tor sham shamin kum thum lai chu a har sana chu tu ma shilem lovin a zep ta a ti chuan kum sang ni paruka a fa pahni na tur pai tura ro man siamin an chung kwa chuan hlimna alo lu le thei be se na an nei lian hle a ma se an no pa in kar chuan thatlam renga pan thelo he wang hian manchi ti chuan fa nei le po chu a hu phor to viawa ma se nau chu pai le ta thowin nawa pai le ti mukti an han sha chuan alom hle maya chutia anu pui arai ti a sha nu chuan maktak main mukti a chuan anu pui chu dwa thar le ta viawin angai sak em boka chutia nga apasalin angai ven le ta ka wang chuan manji ti ru chu niple ta hle in ama a angai zon ngei thin apasal kha alo le ta ni anga in a hlim hle maya ma se manji ti hlimna chuan rei a dei lo sia kan hre chaudon ani october ni som pariat kun sang ni paruk ani a manji ti chuan an in chu arai la ya yoga class akal thina lama akal dona wangin a chhuasana ma se hunaliama alo ho thin hun pa nga ya manji ti chu alo ho ta tlat lo mai atu khleng po a alo ho tak lawa chuan mukti a chuan manji ti chung ta hne na manji ti amania a chuak alo la ho lo thule an chena lam apan ne pan lo ti awazota a ma se manji ti chung te la chuan akal lo thu lo shilin an mang ang ru hle maya hi mirwal hian abo thu chu a una no jasmine po chu bashil vele in ani chuan manji ti thian te a sha zong zong chu a kol ba ka a chin an sha le sha lo te a zot boka ma se pakhat ma chuan manji ti chin chang chu an sha tlat lo mai le hi wang hian an hlo thona chu a swal ta veu maya ma se tum ingamu za chu manji ti hian a pasal ne na anin hau chang hian a fano maya i chu shwain a thian te ina imo hotel a imo alo ombu vereng to thina atira chon chu tiang thil chu ani an jing le deuh ngal maya ma se a fano maya ila anina umregin manji ti chuan a fano chu akal san ngai dir silawa hun ingama chen chu beise na nen manji ti chu alo hole ringin an lo ngak top chu ani a ma se about an sha ta changa ni khat pum hlum ani no po chuan manji ti chu alo ho ta mai si lo nen an chung kwa chu an jil ru amang ang ta hle a chu wang chuan mukti a chuan october ni som poko zana an chena khwa police suna chuan mi bo report abat heluta ani heba ka hian mukti a chuan an hmel shat nai pai de chu ko khomin manji ti mu an omle omlo azot veka ma se tu ma in manji de chu an hunai vai lawa ti chuan hun ti liam zelin manji de chu mu ani mai lo awang chuan media lama po adar chak ta viau maya he mai ba ka nutling fani to bo thu chuan media chu alwat ni in kidnap atok ani ring tam tak an om hala chuti lai mekin a pasal mukti chu media lama po kom ni in a bodan vele an mani a bona ina a thon dan bel chu a soi ve nola mi puide chan puina angen ani bermai heti lai hian police sampu in investigation an nei theiang anga nein manji ti ina cheng te le an chung te nai vai phone call record chu an chui veka
mase rin hel tur an hmu zo lo thung October ni somni pathum ni in manji ti po ni nga lai abota a chuti lai chuan mukti le manji ti chungda chuan police samde chu thuthar an nei le nei lo te an so jeng boka ti chuan ni khat chu police sam chuan ron ko len chuta chuan tuipui kam pakhat saudil ta an tia mishing ruang kang ut vek to an hmu thu an ron shel tlat mai le tungi ani an sha thei mai lo awangin police sam chuan manji ti chungda chu ruang fin fia turin an ko alo ni a rang takin manji ti chungti le apasal te chu police ko na chuan kal ngal vatin an va hmu hnu chuan manji ti ruang nge ni ti an chian tlat mai an ril ru ana in an chungdu chu an kun tlok tlok maya chumi hnu chuan an fano chu damdoi lam mi thiam ten postmortem nei ngalin chuta chuan manji ti chula chuan hmeichhia nauti a omti hmu chhuwa ani le zuya he thil an hriat nu pe hi chuan manji ti chungda chu an ril ru anangoi ngoi ani ber an fano chuan engpui em nge mo a soya halum hial ani le tia lungaya kun tlok tlokin ama thatu hian mi pakhat mai ni lo naute ne nu na patni rong takin alata chu ani mai sia heba ka hian report a chuan manji ti beitu hian atira thatngal mai lovin a soi sapota a ngong arekin ati hlumhnu a halta ni in alang bok hengba ka hian police chuan manji ti kar chu arwang an hmun atanga hlalaute an hmuta boka hemi hnu hian an chui zelna a kara chuan luruk na emo kar chunga thilchhia emo engma alo omsi lo chu mak an ti hle a ti chuan hu chui na chu police chuan beita charin hetia manji ti thin a amo phortu zon chu atuma ma an lakna pakhata chuan manji ti chan chin chu an han chui chiang le dewa amai ro chu ama hotu emo ain hmel mak pui tu ma an hriat la awang chuan police am chuan manji ti thina chu ama hri chiang tu tho ani an ringta ani ti chuan police am chuan manji ti chungtu chu thu zo fia an tumta a chuta chuan atran nan manji ti pasal mukti a chu thu zot ma saberin mukti an biak na chuan manji ti chuan police ama a thian tha tonia a biak po thu an hreta hlok maya mukti soinan phei chuan manji ti le tonia te chuan zanjia te po an ei chuak don fo ni in a soi boka hetianga rin hlel a om deuta ka chuan police chuan tonia chu zong le in an hmu hnu chuan thu an zot fia ta a mase an tum angin tonia chuan a lo chang lo tlat mai tonia chuan manji ti nen chuan thian tha an ni mai thole mukti thu soi anga anom lo thu a soi tangin an chile ta heta hian tonia thu soi hi adik nge yam ti do soi le soi lo fian a zona chana tangin police lam chuan an hreta alo ni heti lai mekin police chuan an thil ton chu mak an ti deuh tlat mai le chuta chuan engwangin nge mukti a khan do da shel kher ti chu an ngei to na sapiaw maya le chuan police chuan mukti a chu thu zot le in hemi tuma thu an zo fia hian ming pakhat alo lang le a chu Sukhwindra mukti unaw pa ni in ani hi manji ti no pa hrichianga nil em tu ani mai pi alama mukti a hian anin hnoya chuan a chen tir hiala lo ni a ma se hun engma chen om hnu chuan manji tin angin mukti a chuan a unaw pa chu hnu chuakin hetia manji tin a pasalanaw hnu chuak tura angin ne hi chan thatak a om wang ani a chu po Sukhwindra hian mukti a chu zanlama party na te hruai ching hle a hetia party na ankal hian ruitaka lo ho che in hei hian manji ti thlengin a ngong ta a atira chuan salo ma se mukti a po chuan nuam alo ti chhotan ta ka wangin a sim thei to mai si lo chumi ani awang chuan manji ti chuan a pasal chu du thlanna siam ti rin ama nge a unaw pa chu a thlan jok ti in a pasal chu a zo ta tok maya chuta chuan mukti a chuan a unaw pa chu a thlan chuan manji ti chuan anin chhosan mai adu hiala hei wang hian mukti a chuan a unaw pa chu a hnu chuak ta alo ni heng thu an hriat nu hian police chuan Sukhwindra chu thu zo fia an tum le ngala ma se thu an han zo chuan Sukhwindra chu a filim ti an hrilet lat mai he mai ba ka manji ni bozang khan Sukhwindra chu a thian ti nen anom hawani ti mita hmutu atanga an hriat awangin Sukhwindra po chu pui khoi tu ani an ring talawa hemi hnu hian mukti lama bok chuan an kal le angai tatlat mai police chuan an thil chuin atang chuan manji ti le mukti a chu ani nei hnu thlai nge mo za leka ani ngei lo zia an chi chuak ta ani nei hnu hian manji ti hian mukti an chindan thalo zu a in chin chu hre chawin hemi awang hian an pahnih hian anin hau fo maya heba ka hian
manchi ti hian a pasal unaw pa a hno chhuah tir awang khan muktia lai ana deuh ani police lam chuan an ring deuh boka ma se fin fian a chiang tak awm lo awangin police lam chuan rin hlel bira an da thei lo thung ti chuan police chuan manchi ti case chu a tir atanga an hriat ang te chu en fialein chuta chuan manchi ti kara khan driver seat kha hladeuh leka son ani ti hmu ani a hei hi manchi ti pian phung nen chuan ain awm lo dewa hria in mi tu emaw chuan manchi ti kar chu an khal ani rin hlelna awm le ta a hei ba ka hian muktian manchi ti yoga class akal ati na bul hnai vela chuan police chuan manchi ti kar chu an hmu chhuak ani kha ma se helai bul vela hian yoga class kalna hnai vai reng reng alo om lo ba ka manchi tin yoga class akal na tak tak zok chu muktian akal thinna ati na tanga mil som panga vel hla om dai ani thung si heta tang hian muktia chuan police chu dot alo shil ani ti an man chuak cheng hle maya thil om dana chuan muktia chuan anu pui ruang omna chu police hena a yoga class kalna atanga report in a class kalna ero chumi hmuna tanga hlatak ani si ani le chuan hetianga thil an hriat nu hian police sam chuan muktia phone record le a omna vel te chu chui cheng le in heta hian police an hriat chhuah le chu muktia chuan anu pui phone chu alo hman sak reng hi alo ni a chumi phone a chuan ama sim card chu lo voin october ni so pariat lai lam khan manji di phone zok chu muktia te ina chuan om deya a holo zania soini se in a phone ero anina om thung ti na ni chu chumi awan chuan police sam chuan muktian an hne na thu a soi zong zong chu do ta ni ti an shita veka ti chuan muktia chu en fia ta zelin cctv ena thla alak ta chu an han en lia chuta chuan anin bul hnaya dora omlai chu hmu chuak le in hemini hi october ni so pariat kha ani a hemai ba ka he dor tang hian muktia hian chanchin bolhui le lai tar lein muktia hi zuin ching ni ma se mi zel ero zulo ani a ma se engwangin nge mi sungai lo hian lai tar le chanchin bo chu a le ti chu mak an ti hle a heng thil sang sang ti awang hian police chuan muktia chu anu pui thin a amo phortu beranga in an manta ani hetia an man hnu hian police chuan zona an zot le a ma se atira chuan muktia chuan an pona ti chu a phana sa hle thung amai ro chu police tamin an fin fiana an pharzel taka chuan muktia chu insum theidalawin ain puang ta a chuta chuan police hena anupui atha dana shil chuan police chuan mak an ti ngei mai october ni som pariat lai khanin muktia chuan anupui chu ayuga class bang abashwaya hetia in an thlen hnu hian an pahnih chuan anin how to chiam maya tum engemaw za in how to ma se hemi tum hian muktia chu insum zo talawin anupui chu arek ta waka atopa chuan arek thlum ta hial mai alo ni chumi hnu chuan anupui rong chu kara chuan phurin tuipui kam hnai vai deuh saudil ta a chuan halta a hei hi police amin an hmu chhuah lo abi seiwang ani ber hei ba ka hian mukti hian anupui atha chan a soi pakhata chuan anupui huatna anei chu aso sang to rituka a huatna chu alang chuak ta ni in a soi bok heti lai mekin manji ti thina mukti chu apoi khoi tu ani ti an chung da chuan an sha chuan mak an ti in an ril ru khoi hle maya ti chuan kumsang ni som november thla khan mukti chu manji ti thina thiam lo achan tho ko chuan thu chho siamin a thiam lo thu chen ani hnu hian manji ti te fa mayai chang torin mukti chung de le manji ti te chung da chu ko ta anin khing le ta boka hemi a hian manji ti chung da chuan chakna changin manji ti unaw no jasmine chuan aleizon fano chu akol theidon ta ani ti chuan kumsang ni so pakhat february thla a mukti shemna chu puani in dam chunglong in tang torin a chung thu rel ani a heta hian prosecutor Dennis Murray chuan mukti shemna an puan hnu hian hetiang hian thu a soi mukti chuan anupui chu yoga class akalbana thatin anupui kar ngei chuan hruain tuipui kam pakhata a hal ani ti na soya hengba ka hian december thla kumsang ni som khan Canada police chuan manji ti dei le ale khazia de chu mipui hmu tora choin heta tang po hian manji ti hian depression na satak ani ti shain anno panon chu shom ti chungin lo chel alo tum shap ti alanga mase mukti eroin anupui chau thatlawin a fa pahni na tur chu a thatil da si manji di chungte pakhat chuan manji di chu naw a paile khan a hlimzia thote soin
beisi na eng tak ani lain rin lo lama tangin van duaina atok ta ani tiin a soibok ani